ole tuna hian keima la phuah Hnêmtu ngâiin ti chu duhlian tawngin lu sei tawngin karon let ta Hmar la in ania ka phuah masak chu ti chuan Hmar la chu duhlian tawngin ti hianin sak chhuah ve ka du awangin karon let ta ania khongain min lo ngei thlak sak le theu turin ka ngen cheu ani sela ni e Hmar la in ka phu ka ni tawng ngeiin Hnêmtu ngâiin ti ania chu duhlin tawng 18 kan let ve a ka thiam ang tokin milo ngai thlapek nok seng ding cheun ka feel tak zet cheu ani War so